man lai hian mihring te hriat pui mi alovin tuifin riat pakhata tuifon sau phuan bul hnuaiah chuan khovel danglam tak hi a oma he khovel hi mihring te tuipui pon lama cheng te chuan an hriat pui lo mai ni lovin tuma an lakal ngai lova lalte le mi fing tak te laka po he tui hnuai khovel hi thuruk tlat ni in tuman an kalpo ngai lovani he tui hnuai khovel hi arau puin a upato hle a an khopui ber chu reilote han en chok po hian arau puin a moi em awangin a thlir tu thinlung chu atilom veng thei hialani ma se he an khopui ro pui tak hi chutimaya ol sama mu thei anilafa achan chu ama akan lo soi to angkhan tuifin riat pon lam khovela cheng de laka he khovel hi thuruk tlat ani a alo mupal an oma in soi theina na an man phei hi chuan a mutu te chu mi a lak lo le dot soi manga ngai mia an ni an bula tu ma omdu lovin mi kom ser an ni thina tuifin riat khovela an lal ber chu lal octopiasa ani a lal fel le zaidam remshe takhi ani a alal ram chu ti masona malam panzel turin a thei top a chwa thina arem ruat na le athunei na thataka aman thina wangin alal ram mi puite po atilom ema lal octopiasa chuan nupui mel thatak nein reilote a fanu mel thatak an neita a an fanu naw sen mel chu enin lal chuan aminga kaili ka phwa e kaili ka fanu du tak ivan mel thatak em anti a apa thu soi chu shethiam ni om tak hian lal fanu kaili chu aron nui sen sena asam chu tuifin riat nim ang main aron eng hring phu ta ameng moin amit te takte chu tui kep lung ang main a eng de set ani achezia zong chu anu le pa te chuan ngun taka thli thlai rengin an fanu nei chun chuan an thinlung ati hlim ema nuina tam tak thlenin lalina chuan hlim nui ri hriat tur a omdeu reng thin ani ma se thil hi tluang takin akal reng thei bik lova lalte chung kwa nge chunga po thil danglam tak a thleng ve don ta finara i tuifin rat tharau swal zet chu rei tak amuthil nuwa run har chhuakin lal octopia salal rama chuan amit aron fuchata lal in chu panwangin lal ne na chuan tuifin rat lal ro pui ber michak lal octopias chibaile anti a lal nu chu enin nangpo chibaile lal nu marina finara i kani e lal fanu tan thil pek karon kenge lal fanu hi he kan khovela hian amel thaber ni in kalo sheve a chu wangin rontlo a thil pek chete pek ve ka du ani ati a lal nu chuan finara kan lo me kan fanu hi chu amel tha e masin ti in a fanu chu alo chuang ve hle a finarai chuan ani chuan tu na ka mu thei nga langem mal somna ka pechak to tak setani ati a maselal octopiasa finara i tun manun tam tak lo she tu chu angai a thata hau lova finara ne na chuan ka om itinom tlat lo isha tangin I chanchin hi ka lo she ve fo to a chu wangin lal fanu hi I mu karem ti lo atita a finarai chuan athil ti theina mangswalin lal fanu chu adoi mai a hlawa a fanu chu a thei to pa ven him atum tlatani chutia lal berin arem ruatna aron kal tak saka chuan tuifin riat tharau swal finara I chu athinrim ta ema lal ne na chuan octopus za takin ka dor che a ma se nang chuan heng mi pui hau zong ma a hian mual phau takin min siama chu wangin enge ka ti thei kala enti rang che ati a lal chuan ka ti pal lutuk ma se nu le pa kan ni angin kan fanu him jok nan hian kan thei top kan chwa mai jok ani min she thiam sham ro ti in thupa an choya chutia lal berin ngai dam adil tak sia chuan finarai chuan athinrim na chu thup thoain lal ne na chuan alo ni mo ka she thiame inril ru turpo ka she thiame ti in chulai mun chu a chwa sana ani na taka chuan mol phau taka siam ani awangin lal chu angin phuba lak nge atum ru hle ani zanalo ni chuan lal fanu kaili veng tu anu le pa te chu tui takin anmu hil bora heti lai hian finarai ve thung chu sanga te takte a in ti changin lal ina chuan alut ro a
lal te nupa mutna a chuan lut tlangin an khumbula lal fanu mutna lam chu an pan thoya lal fanu mu hil lai chu en wangwangin ivan mel thate reng em ma se meiche swal taka thanglian ta la imel thatna te hian tangkai na an nei ka ring lo chu wangin mo lal fanu kaili ka thil pek run ken te hi kan pe ang che chapauna midang te thigna khat nun le thin chiat na te ka vantir kau pathum te hi ka pe ache inun kai shwain I thanlen huna po anni po anlo thanglian ve zelanga muthei lo mala englai pon ibula an rengang nangma nge in heng ka vantir kau pathum te thu soi ngai thakhi idula huna chau an kal sanang che ma se chung thil te chu iti theipo karing cha lo a chan chu mo heng thil pathum te hian irilru le ngai to na an nei to chuan ol sam taka pai bo mai thei an ni to lo ti in an noi kar kara ti chuan ti fu in ti tak hian ani o lal fanu mel thate mang thale ti in lal in chu a chwa santa ani ti chuan hun te chu kal ve zerin lal fanu kaili po tui chung nula mel thataka aron thangliana finara I soyang tak chuan thil a thleng ta a lal fanu nung chang chu ani telin amoi lo tial tiala tuma abula an du lova mi thil nei chete te hi a otin a thi theile a lal fanu ani na chu chapau puin adu apiang nei nan amanga atani mi alo te chu a chu sak pop thina ni bidang khongai na le lainat na ani thlot lavani ni khatchu lal fanu kaili chuan a chia lo no Nancy ne na chuan Nancy khonge khalal lukhum hi a ti inan zota Nancy chuan in thlashung takhian kaili ka pek to chekha ati a chu vele lal fanu chungrila thinchian na chuan kaili chu arun beta a kaili ne na chuan hetiang hian lal fanu an be mai turani lo avan za lo cheve a adin mundik tak muti ro aron ti a lal fanu chuan athu soi chu ngai thla in Nancy ne na chuan ani chuan ke hi hai hot tak anga min ngai ani mo helal in atang hian chhak ngal ro kamamo to lo che ati a Nancy chuan poi ti tak hian nilo ka thil soi zia I she thiam lavani kan zong nga lange ti chul ma se lal fanu thin ram tak kaili chuan lal in atangin a chwa tir te thavani atu galo thlen chuan anu le pa te muturin avakala heti lai hian anu te bula chuan tlangwal mil thazet mai hi alo ding verenga anu in kaili a mu vele chuan kaili hei hi pasal tha weifa Pacific tuifinja da tanga nangma mutura rungkal wangwang ani a han in mel shat ta cheu ati a pasal tha weifa po chuan chibai lal fanu kaili alo ti thoya ma se lal fanu thinlung chen chil tu chapau na chuan kaili chu ron bele in hepa hi pasal thanaran mai chawani e kaili lal fanu ini a lal fapa bak ilo lomin ibe thatura ni lo ati a chuta kaili chuan weifa chu enin ane na chuan chibaile kan puina imamo emni nge poisa imamo zok ti in thamlo mel takin pasal tha chu abia a chutia chapau tak maya an fanu ron tong chuak ta chu kaili nu le pati ngai dan ani lo hle a anu chuan kaili ne na chuan kaili khatiang khan kan mi khwalte I betur ani lo ti in alo khak ngal vata ma se lal fanu chapau kaili chuan anu chu lo chang vatin kanu lal fapa emo lal anrun kal chawin minrun kau to don nia hetiang minaran wang mai hian voi khatma minrun ti boy to su ati a ni e he an fanu tuat lai asampo tuifin rat nim ang maya shing eng phut le mitmeng tui keplung ang maya moi chuan anu le pa te chu a chhun lo kher mai an lal ram mi puite mai ba ka anu le pa te nge be seina po a phalo em a chu chuan a chung te chu atilungai em ani atu ka chuan lal fanu kaili le a chan te chu infiam turin lal in atang chuan an chuak damdama an shat mi alavin lal in atang chuan hlataka an kal to ani lal fanu kaili chuan a chan te chu a lao lava chutia a chan te uma manmo taka tlan lai chuan thil dangdai tak amit la deuh tu hi a tatlat mai tuifin rat monga chuan thil eng te set hi a mufu a shat chan chak takin chu thil omna lama chuan akal nai thwaya a chan te chuan an kal san vek to ani
chu thil mak tak chuan ama chu zem a vekin alama a hip ni mai hana shia a ding takin chu thil chu apan chara ma se aril ru chu lungmoi pathum eng de se ta chau alo pe ka wangin abula lunglian pui chu mulavin chu ta nge chuan alu azuk tau chora lalfanu chu tluthorin lungmoi pathum bula chuan ni ko shelavin a zuita ani heti lai hian alungmoi pathum mu te chu injom khomin thilnung eng taka aron changa chu thilnung chu fairy ni in tuipui tharau fairy benina I alo ni lalfanu ni khoshelawa mureng chu enin karin hlel ang chia ani hi finara I doi swal takin athunun che ani hi mole tuifin rat dante ka chom angai awangin rei tak nang ma lo thunun to tu doi te hi ka sut thei mai lawa ma se nang ma nge in I ne theinan ka chanpui thei che ani lalfanu kaili thil phalna ngil nei na le in ngai tlom na te ka pe ache heng thil pathum te hi ikianga an reng to anga kong dik kong hu che inun kai shwai tu an ni to ang amai ro chu an thu soi ngai thaka zom chu ikuta a in ngate chataka ishing nun izo theinan du sakna ka hlana che mang thale lalfanu ti in chulai mun atang chuan akal bauta a heti lai tak hian chulai mun vela chuan pasal thawe fakha alo thleng ve che a lalfanu kaili in anhar awangin ngui takin an chenna Pacific tuifin rat lampanin ahong me kane chutia ahma luka lalfanu lungpui bula alo mu hil reng an muthut chu makhi ati ema lalfanu chu panhain lalfanu kaili harte anti a chutia we fan an kauta ka chuan kaili po ron meng diarin a chevel chu an enkwala chuta har chuak zokin nang hi khonge ka ka thian te kha khonge an ati a we fa chuan I na hi lalfanu tan chuan mun him tak ani lo mai the ni I tha ati a kaili chuan ka thian te nen kanin fiama eng mak tak hi ka mu ani ka ngai to na hi amu mal chia lo ani ka ring hei ka eng mu la kha an bau fek to box si a ati a pasal trafel tak we fa chuan ani le lal in lama ka shwai hong ang che o local ro helai muna hian rei tak I turani lo ti in lalfanu chu ama zui turin atita a chuta le lalfanu thunun tu chapau na chuan kaili chu aron beleta he pasal thanaran tak hian lal ina a shwai hong don che chu ania atel lavin I theilovem ni lalfanu ini kha aron ti a heti lai tak hian fairy benina in mal somna apek in ngai tlom na chuan aron be chhun zom vele a I in ngai rau pui wang mai khan midang tel lavin I khosa thei ti na ani lo rau pui na hi chapau na a in ngat lavin tlom na nuna a in ngat tlat so kani aron ti a lalfanu chuan athin lunga thu soi tu te pahni chu buk ton zak zakin a in ngai to boy hle a atopa chuan in ngai tlom na thu soi zok chu zom atumta a wei fanne na chuan ole lal ina min shwai hon thei chuan kalom via wang ati a ti chuan zoi muangin an hota a kalkonga chuan lalfanu chuan wave engtin nge min la chanpui thei zok ichunga khan ka swalin kanel omlo hle si a ati a wei fa chuan pasal tha ka ni angin chanpui ngai te hi ka thei phot chuan chanpui zel ka du ani le lalfanu ilal fa pa tur chu I mu thei ta ti inan zot let khawa kaili chuan lamulo ma se ka mu ve thuayang alo ti maya rei takan kal nu chuan lalfanu chu a chaw to hle a kalpo akal thalei thei to lo we fanne na chuan ka ti palani tui hi ka hleu thei to lo poi ti lo chuan rei lo te ha chol lukang myang ati a we fa chuan she thiam takhian ni e kan ha chol don nia iril cha mem ati a kaili chuan cham te reng mai alo ti fata we fa chuan ani chuan e tur zongin kan chhuwa kange hadam takin lo omla karon kir le fatang ti in e tur zongin akal sonta a pasal thawe fa akal nu chuan lalfanu kaili chuan chu tlangwal fel tak le ngil nei tak chunga alo chep dan chu angai to kir ro rawa she ati tak chetani reilote a we fa chu ron le tin tuipui apple hi aron kyang wa a
lal fanu ne na chuan hei te chau hi ka hmu theia lala eiro ti in apple chu a pe a lal fanu chuan avan tui mel tak em ati a chuti lai tak chuan a chung rila thil phalna chuan ron bia in sem ro u ani po aril tram ve thawang midang te tran puina na kan thil nei te kan pek hian limna na satak kan chunga a thleng thin ani ati a ma se finara I thil pek mal som lo zet chuan ron be ve le nga zatin a teu lo lutuk kan ei tur nei chun te hi kan sem ve tur ani lo nangman e zo fek ro I apple kha aron ti tun tu na ma se lal fanu chuan thil phalna thu soi chu ngai thazokin pasal thawe fane na chuan apple phel chu a pe a kha hei hi e vero ati a wei fa chuan lom taka lo lafatin an kal chun zom le ta a rei takan kal nu chuan lal in po an thleng le theita lal nu le lal pa te chuan mang ang takin an fanu lo kir hun tur thlirin lal in bathara chuan an lo ding renga lal octopia sa chuan khonge I om dai mi fati mang ang thin tak em ti in a fanu chu an mela lal fanu chuan thil thlendan engkim chu a chungte a hril veka an ni chuan pasal thawe fa chu an fanu dam taka aron roi hon le awangin lom thu an shil molmola chutia hlim taka aning kom lai chuan tlangwal mel thave vo tak mai hi lal ina chuan aron lang hlola lal fanu chu enin lal fanu kaili inyang mo ati a chutia a mel shiat ngai po ni lovin aron biak tak thuta chuan kaili chu a hril hai hle a ma se apa chu ron in rol fatin o kan lo theng hil dai alom kaili he tlangwal hi lal fapa Gullivera Atlantic lal fapa ani hi nangma muturin aron kalani alo ti zungzunga lal fapa Gullivera chuan kaili ne na chuan kan lal ram tlo tura karwala irong kal thei phei chuan kalom via wang kan ram chu tuifin riat khovela lal ram ro pui ber ani hi alang ti in chuang takin an chen na chanchin chu asoya chutia lal fapa Gullivera atong mulmul lai chuan kaili chuan sha chwa zok aneya lal fapa chuan an hausak na le ro pui na te chu a chapau pui hle ani ti a hre theya chu wang chuan ama ading lal fapa chu angai na thei hau lo pasal thawe fa chuan kaili chu ron shil rusar sarin ilal fapa tur chu imuta in kashia aron ti a kaili chuan we fa chu enin ama alo chan him to awang chuan angai na thar hle a lal fapa ne na chuan lal fapa Gulliver khongain min she thiam mai ta che imi somna chu ka ti hlotlin thei ka ring lo baka hausakna le ro puina chau I soi du ber an ni chung chu inu pui ka ni thei ka ring love atita a lal fapa chuan she thiam lo takhian ngatinge Atlantic lal fapa Gullivera kani a keima anga lal fapa hausa hi tuma an om lo vasin ati a kaili chuan hausakna ringot hi ka ngai twa ber an ni lo vasin ti in alo chang khawa anbula lo om ve reng kaili nu le pa te pon an fanumi sia in thlak thut chu mak anti ema chuti lai chuan a chung rila o chuan kaili chu ron bia in engei ti tak lal fapa hausa ber kani ati ni lom ni aron ti a o pakhat le chuan ni lo kaili thuthluk na tik tak siamani nil nei na le mangai na hi khovela poisa om zong zong ain an hluzo kani aron ti vele a chutia lal fanu kaili in lal fapa Gullivera anar tak sia chuan Gullivera chu a thinrim ema kaili ne na chuan min nol dan chu aza thlak hle mai phuba chu kalange nge yang ati tamaya chuta a fei chu lek chhuak phutin kaili chu chun atumta a ma se aning kara chuan pasal thawe fa chu aron ding fata lal fanu hi ikut mor pon itok turani lo aron ti a Gullivera chuan pasal thanaran mai ni kha tol som nga ro ti in musit takin alo changa ma se we fa chuan pasal thanaran mai pon ni ma ila meichia te hian za an phu ti ka hria asin nangma anglo takin alo tilet saka lalber octopia sa thil thlendan engkim lo mutu chu aron inrol thoya lal fapa Gulliver Atlantic lal fapa chu inimai theye ma se ka fanubul naya voi khatma rangkal to su ka thu soite hi izom lawani chuan ka in ngai to non to hau lawang ati tamaka
lal in veng tu te chu ron lang ngal zatin lal fapa chu lal in atangin an chhuatir ta a Wave chuan Kylie i tha em ti in an zot ngal vata Kylie chuan Wave lal fapa kha ka du zong ani lo nang nge hi ka mi ngai nat le ka du zong chu ini a mi fel le ngil nei takini e ati chuak phonga chung thu te a soi zo rol chuan tuipui doi thiam swal Finara i thil pek te kha Kylie taksa atanga ron chuakin tuipuya chuan an tham ralta a Finara chuan a magic ball atangin a doite an bovek dan chu alo mukia va chuti lai tak chuan abula Fairy Benina i kha ron inlar thutin a hne na chuan Finara i thil ti swalte awangin rei tak ka muthil tir to che a chumi hnuwa po chuan in siam thattum lavin swal kong ringot i zo le a chu wang chuan rei tak mu le turin ka doi le don che ani muthil na tan ina let le ngal ro ati a Finara i chuan she tak chunga cherwai rai chungin mutna tan ina chuan atang le ta ani ti chuan lal fanu Kylie chu lal fanu biak nuam tak ngil nei le saidam taka aron in thlak danglam ta a Wave po abula a hnemin lal fanu chu angai na ve hle a reilote a anin nei chuita ani Fairy Benina in thil pek hlu tak tak apek thil phalna ngil nei na le in ngai tlom na te chuan kumkhwa in an chen chilta ani ni e ngil nei na thil phalna le in ngai tlom na te mang hian midang te athan pui thei te me mai chu mai ba ka keima ni nge po lim taka min omtir tu ani ti he thon thu hian a entir ani adopta